Ui Huisen Balto Alaska nom khua a chuan diphtheria natna apuang vak maya kumsang kha zakua somni panga kha nia vutlak na satlai ania adam doi omna nai veber po encourage ko no matranga mel sang kha ton lai la nia akong a chengchi in avalanche vurtol a hlom ema nima se chutianga an khomang mai tur chungai ngam lovin Leonard Sepala an coffee cp timayang chu chuan sled dog vura mihring hnuk chi somni rual zet mai te chu puwa cha thu atitluta a kilometer sang khat zet la chu panin an chuak ta ni baltoi Siberian ui husky an ti ang hinia sang kha zakwa somni pathum khan nom khuwa hian a pianga ahun masalam hi an khuwa lung al thei khura thok te pui tu manga baltoi hi scrap dog tin an kau thina aom zia chu ui truan fum le man mo lo tak ti na ni meang chu January sang kha zakwa somni panga a chuan nom khuwa no pangte chuan diphtheria na an veita chiam mai le he na hi sang kha zakwa somni chowan na tri bai om tak mai ania a khopum mai chuan no pangte chuan an veita an nar pinga an thotha thei lova an shokte vunga anasa to te phei chu an thi don tran tareng mai le en kol na than mu lo chuan an thi lo vek le an zeng ani mai don si Fairbanks an kore cha chuan telegraphin damdoi han mamo thu an han thona ma se ni po yan stock sa an lo nei lova damdoi nan kol lai bak an lo nei si lo arel chuan nenana khuwa thleng chu a phur theya arel chuan nenana khuwa thleng chu phur theya ma se dang zong chu ke a thiaremo angai thung si khuwa achiat ema wang le vul surna sa wang chuan transportation dang long le thlona po angai na awm der mai si lo nenana khuwa tang chuan nom chu kilometer zaruk somsari pahni alani cheu mai si angai na dang om ta hek lo akong om chun chu sled dog manga man mo taka nenana khuwa chu pan hangai ta cholmi alo poin ni som pathum vel tal lan thanga ngai don ta ni encourage rangkan uluk takin siraman tuam na hi siamania thingphel box chu nga da in chumi nuwa sawa armulin anda leni damdoi chuan encourage ko chu January ni somni parup thotan ni chuan a chua santa nenana chu atuka chuan a thleng ta tingai na dang om ta hek lo le balto te thian ho khuta chuan a om chu anita der mai nenana khuwa an chua san na tang hian kho om dan chu a ma a in a chiang kuang lo tan le ngala temperature po degree somnga a atlan hiam tapuka balto te tan chuan vurama chetla thang ni ma se chet a har sa le mai vur thlilela darkar khata meter somnga la yani boxi a thona sachang phei chuan uite chu a len thu dual mai thina uipu ka sen po chu amang ang hle maya hun ti ma nom khothlen ngaina aom si lo an thlen lo chuan an khono pang zong mai chu an boral don ti a shareng mai si vur thli le khowat chuan balto te thian ho laka zanga ina alan tir box si lo kongpa ngai an hriat te la chu vur minin alo hno phuimuk mai si balto thil thiam alo langta apu mang an na hria ni om tak mai in kongpo ni lowa chuan a pol te chu a instinct mang chuan a hruai ta kol ruam le luidung khal sakhatlat mai chunga te chuan akal pui char maya ha ma se chol zai re ngan re lo kong chho le tlang pang per te chu jin kong pa nga ya chuan an hel thina ma se hebi tumi chuan apu point an kal nga ya ni ti po a hriat lo na tlang cheng che pui maya te chuan akal puya mel somnga pathum zet ala om tia phei chuan uite po chuan tha an nei tamang lo an thei top chu an pu tan chuan an chuan na meu mai ma sen kal thei tong ni ta ka sen tan po ti ngai na om ta lo chu ni chuta le super dog balto cheta ui hian thuan in hril chhong theiam ni te cheng ni anunga thian te kal tong mai chu a le hoya fuina ni om tak mai hian pen som ni dan vel zela chuan a bo zela a han bo chuan anunga zui tu te po chu an tang ve sau zela anan chol deuh chang chuan
ka sen chuan balto chu a thlunna hruia tangin a phel thina hetia phel hi chuan a thian te chu amal te te in beve ni om takin an hmaya chuan avalia kual vek thina an chuale don chuan phurmel takhian midang zong po an bo thei to lo kara chuan voithum vel hi a bo that thata chuta an chi chuak le chau thin ka sen po hian mak ati thu ha hi pin a soi re ngani February ni ni a chuan balto te chuan har satna na men lo kara nom khuwa chuan thleng ta an ko rei chan su asana tronga ni sari na ninana tronga darkar za som ni pasari le chan ve chung lek chuan an thleng ta ni chu khochin hria le ramchin hredeu te chuan a lo bera ni som thang turan ngei lain an thleng ma ta hle mai ma se ni som chu thang se no pangan thi thau man to don ani chanchin bulam mi te chuan balto chanchin chu an ngai ven na sa hle meya khovela uilar ber a hun lai na na chuan ani tak meoni balto and the race ronom ti film toy kha anu loka khan Hollywood chuan a siam tak nge ngeya hemi tum hian balto tak tak po apu ka sen chuan a hruai ve a balto le pol te chu nationwide tour te nei puyan ni a khosang sang fangkolin hunrei tak chung chu hunan mang nge nge ni December ni som pasari sang khasakwa som ni panga khan New York City of Central Park a chuan Milem Kerthiam FG Road chuan dar mangin balto lim hi atin ta ni he amilima hian thu in zia ka oma chuta chuan tuna in huang hian a in zia ka ni kumsang khasakwa som ni panga full khochekara nom khuan natna khir tak laka chan chuak tu kilometer zaruk zeta la dam doila tlang pangper kong le ruam cheng chia zong zong paltlanga arctic sikle sa na me lo paltlang tu tan hlan ani e tur chelna arin omna arem hriat na ti in a intar kalani balto la na chu atan chuan har satna hnuk lu tu alo ni tareng mai ama le thian te chu apu chuan Vaudeville Museum a shal tamaya sarka situran na sataka khuwa khir anita ama hi uifing takani wangin stage sa po aming a chairman le nge nge ni George Kimball Cleveland a cheng chuan chu thil chu awa mu chuan an hnuka ultre maya balto mela hlauna na satak maite enkol na a tor turte ami thla chuan so na hmuna tang chuan a tlan chuak ta khati khopa mihring te ta na theina hlan tu apui na shalta mai chu angai thiam thei talo balto chan chhuat chu ti mak mo anita Jersuan balto ta na thei angin poisa khondan adapta rampum mai chuan anan hria chu an khongai em maya ni som chung lakin mi pui sum tling khom tam tham tak mai chuan manto takin balto te chuan lei chuak le ta ni an lei chuan nu hian Cleveland sa huana da lu ngal ania Cleveland zuwa an thian ho an han kal tham mai chu mi then khan nuk fei lo le nul ho chuan trap pur mai hian an lo awa mi hoi sen choi moina fam kim nen lom lu an ni ta ni mi pui po a khono tin balto te mu chak hian sa huan lama an kal nge nge ni Cleveland zuwa hian balto hi kumruk chung adam zuya kumsang khasakwa somthum pathum khan kumsom mi ni in athita ni athi nu chuan balto ruangam chu ama angthei bera siam thalein Cleveland Museum of Natural History anta ania tunthleng hian mu thein allo mani kumsang khasakwa somkwa panga khan Hollywood chuan balto chanchini film a siam lein hemitum hian film puitling siam ania Kevin Bacon le Bob Hoskins te chuan an o voice an thoni tu nai khan Alaska zirlai no pang te chuan balto ru ro le ruang am te chu lak let le tumin an bei takna a masa Cleveland mi te chuan an ho bur mai sia adam chung hun tam zok amman na khuwa ni a hriin Cleveland chuan an phal thak lo mai masa engtin mo in rem siamin alim statue chu Cleveland chuan Anchorage Museum ata ve an rem ti sak to sa uzok ani